LPS kut hnathawk huang thlirtute chibai ule. Awle tuna ka dinna hi Khamrang Dilmawi Zau a ni a, Pu Ke Denghluna Chaltlang Dawrkawn chumi huan chu a ni a, a zau em em mai a. Thei chi hrang hrang hi a tam a, a bik takin lichi leh theihai an ngah em em mai a. Lichi hi a rem deuh chiah a, theihai tunah hian lawh a hun em em a, an lo chur chur a. An theihai pawh hi Mizo ina kan hriat theihai satliah mai ni lo, Bombay hai ang mai a tui, Kawlchaw hai ang mai a tui, chutiang chu tunah hian a rah nasa em em mai a. Lichi rah lai thla hmasa vel Kal a chak awm em em mai a, kung za chuang hi rah lawh tur an nei tawh a, mawi em em mai a, chuan kuhva pawh hi ngah viau mai ni. A neitupa Pu Ke Denghluna hi han feh thei a ni tawh lo a, a fapa Pu Ke Lalsangkima, Pu Mapuia, ani hian a enkawl chhunzawm ta a, ani hawiin vawiinah hian helai huan hi kan fang dawn a, chuan kuminah hian buh tin 32 vela zau idaw a tuh riap mai a, lo zawh te pawh la buatsaih dawnin kan hria a, farm house nuam tak mai Mit la tak mai, mi hip tak mai kawt zawl ti hian an siam chawp bawk a, kum tam tak helaiah hian an lo che tawh a ni. A huan lo ram velah hian kan han inzui kawi anga eng eng thlai nge thei nge neih tun dinhmun hian engtin nge an tih ral tih thlengin tun tum LPS kut hnathawk huangah chuan thil ho tum dawn teh ang. Pu Mapuia farm house hi nuam em em mai a, hei tual zawl zau tak nen ti hian a lo buatsaih a, kum tam tak chutiang tur hian an lo chet ka ring tawh a. Hemi i luh na hi rei tawh Pu Mapui? Aw ri aw sang hi aw pakhat vel chho. Khutah Khamrang kawng atang khan helai chho thleng hi helai thleng hi. Helai hi sawmi kut zawl thleng hi peng metal road atang kem khat leh chen ve. Nangma sial chho vek. Aw hei kan lai chho vek. Hau tak em. Hau tak khawp mai. Pum pipe hi hmun liak an phum a maw bulah kan rem vek bawk a. A hau tak khawp mai. Sawrkar sum tel miah loin Tel loin aw home pipe te pawh kan lei a, a hlui deuh te lung te kan lei a kan rem a tikhan mahni sum seng vek a ni. Chuan thlai chi hrang thei chi hrang hi engzah nge awm reng reng? Hei kuhva nia lichi a awm a, theihai a awm a, a thei ang zawng kha chu kan dah nual a, hralh sum ang kha chu hei theihai leh lichi leh kuhva hi ni mai a. Saw lamah nimbu tlem kan dah bawk a maw? Hei an kawl leh thei hmun vel hi tin engzah vel nge ni ang? Hei hi kuhva hmun hi khulai mawng atang kha Hemi pumpui hi tin 25 bawr vel hmun a ni, tuna kan enkawl hi maw? Kuhva ringawt pawh kung zah. E, kuh a hriat thiam har a ni. A thi lo awm a, a kan phun lut reng bawk a. Hmanah khan min kang hlum teuh a, 27, 26 bawr vel khan kung sang fe hi thi a. Kan han thawl leh a, a kuhva lut hrim hrim chu sing chuang fe chu ni tawh. Tihian mahniin kan lei tawh lo a, a tiak hi a rahin kan lei a, a chang tha. Rah rei tawh kha kan ti tiak a chuan ti helaiah hian ih nursery kan siam ta 2000 3000 sang khan tlin chang te a awm a chung chu kum thum hnuah kan phun chhuak leh ta maw tikhan ih hmun leh hmunah kan phun a nih chu thi te pawh tlem ta tum kumah pawh hian 2000 leh 500 vel chu kan dah lut leh tawh maw. Kuhva nuai sawm tel pha tawn. La pha lo deuh e a zat hi hriat a har. A rah that kum te kum loh te a awm a maw? I siar huan hlui bulah pawh drip irrigation ka hmu a hlui Ni e, siar thlum kan kih ah pawh khanin 2006 chho vel pawh khanin siar khan tlang dung hi horticulture kawr sip buatsaih khanin training te an rawn nei a maw? Helaiah khan chuan drip irrigation hi Mizo ramah chuan mi mala mahni sum seng a ti hmasa ber in em intia ka hre zau lo hmun dangah min hrilh dan a ni mai a, a hau tak khawp mai a bul tin a far mai a maw? Thlai huan lamah hian ilo tui chhungkua ve hrim hrim din a. Ni kan tui lo, kei phei chu ka tui lo maw. I pa te mi tui. Nge pa te hang kal ang kal ta chu hma la chu ka tia ih kan hang kal thla ve a ka tui ta phian mai ti hian ka pa ai ai mah hian ka tui ta zawk a maw. I luh thil tak tak han ni le pawh mapui zir belh tur zir chian tur hi lo tam em thlaiah hian. I kawngkam a insak ang deuh hi nia maw. Mizo chu tian kawngkam in an lo sa. A kal apiang in heti zawk hian ti zawk hian te an sawi a duah mai thin a huan an siam pawh hian thil hre tak tak hi tam khawp mai maw chu chu tha chu chu tha a ti a an rawn sawi kur ngei nguai mai ni kha kha la ti ngai lo tan chuanin chi ai vek na tham chi ai vek na tham a ni ta chuvang chuan thil kan tih dawn reng reng chuan tum lawk an nei tur a ni keimahni chianna hemi hmunah chuan entir nan Tunah pawhin mix in thil ti tak vak ila, cheng tam ka lei lo ang, entir a nimbu kha zam a lek nei ta ila, sang tam a lei lo ang. Maw tian ti chiri ta nuaih mai ila, kha kha hlawk lo va, thil pakhat kan tih chuan a nuaih bi a hralh theih. Hnam dang pawhin an rawn lei theih khawp a, thil tam a kha kan tih loh chuan practical leh theory chu a dang daih a, practical kan han tih chhoh zel a kan han hmuh ah hian keimahni leh keimahni kan inzir chawp. Kha kha hlawk thlak ka tia, thil dang lo tih zel turah pawh maw chu chu a tangkai khawp mai. Kumin hian enge hma thar lakna tur leh ruahman lawk deuh te i nei em? Nia hei khi lamah khian tuin sawmli chuang hmun kan vat a, tunah khianin buh hi a chi kan hmu daih lo a tuin 32 kan ching a, tah chuan hei rua te hi a awm ta lo a Mizoramah. Hei rua hi phun ila kan ti a, a sing khat te chu leng ngei turah kan ngai a, chung te chu hmachhawk kan han neih deuh. Rua han tih chuan enge ni? Rawmi kan ti. Rawmi han nei ta la enge i kal zel tum dan? Kan han ngaihtuah la ni mai a, a tak rama kha chu nakin ah la hriat ang a. Mihring han tum danah chuan agarbati stick te hi i siam tawn lo awm a, khakah khanin kan mang hi a te khawp mai a. Agarbati stick siam ho hian mau pakhat 20 te an lei ta. An han siam chhuah khan a raw materials an va leina kha to se a, a kg an hralh chhuah lehna kha to lutuk si lo, kg a 70 tang 90 vel te lo ni ta. Tuna rua kan tih ho hi chu keimahni tuna eng nge ni hemi mau tak kan tih maw kan mau ang pum 10 vel leh tuna rua kan tih pum khat chu a inhen tawk vel a ni hei aw Rumi kha chuan a production a kha pakhat theuh theuh in siam a tam hleih dawn ta a ni kha kha khawl te tam deuh hlek awm theih chuanin vision ah chuan awm deuh. Tin 32 chu Zoram khawvelah la awm ngai lo enge record siam i tum ve thin a ni. Kha lam pawh kan rilru ni chuang lo a mau kha tihfai kha ngai dawn tho a buh chin mai loh kha chuanin Tihfai tho kha ngai sia. I dawn em aw? He leh nghal a a. Ne hei eng emaw kan en dawn ni. Zuva ten za ngai anga kan thar ve nual tur chu kan beisei. Lo zawh huai haw tham ngei ni Pu Mapui? Ni kan i ho in kan bei chu ta rawh. Ni e aw kan la tum e kha a phur awm hle mai. North Lungpherah khan 33 a zau ber nia kan hriat kan han kal a, chu ai zau hret chu khawchhak lamah khian ilo awm a, marawh chu kan han pawh chiah lo a ni mai a, min rawn sawm lem lo a. Chung ngaihtuah chuan a let hnih vel a ni. A phur awm hle mai a. Damte ka ram chuan kan kal leh ngei tur a ngai la. Chumi hmun te pawh chu kan han thleng chho ve hrim hrim ang. Pu Mapuia thlam atangin helai hi kilometer khat vel a hla a ni a, chu chu keiin kan han pan chho a. Khu leh khan min hrilh tawh a. Tin 40 vel kan vat eng a, tah chuan buh tin 32 velah kan dah a tia chu chu i daw ti leh nghal a. Chu chu kan han thleng chho ta a ni. Saw kan hnungah sawn Kawng thleng dawn te pawh tuh hmasak chu awm thei mai thei a ni. Hei hi Zoram record a ni dawn chiang khawpin kan hria tlang ram bikah chuan lei letah pawh hian a ai tam Mizoramah hian kan hmalakna hian a tam vak lo mai thei a ni. Eng pawh ni ta se mau tlawn zawn hi chu a zu va loh chuan thar ngei ngei tur a ni. A tinin a khuh hneh em mai tin 32 chu. Helaiah hian Pawmapui a chin ve lohna mual awl kan han hmu nual a, va en si hi eng nge chhan le? Hei hi chu buh chi kha kan hmu i duang kan hmu thei lo a maw? Kan lo tlai tawh deuh hlek bakah khan Khi ti laia mau ro deuh hal khi lai thleng khi a ni ta. Helai kan awmna atang hian kem khat leh meter 280 bawr vel chuan helai hi chu sawh thing kan ti ta ringawt a ni. A zau hle mai. In in huan hrim hrim hi vai tin in za vel nge niang? Tin 120 bawr vel hmun a ni a pumpui hian maw? Chuan buh rawn thlak tur atan hian rua kha ni i ti ta tel a. Aw ni hei a kar hei pack khen tawh awm ta. Hei tihian kheng chho Zel ang a khitah kar leh te hian kan inphun hman angem? I phur tawh em? Rami han phun chu. E, phur awm tawh khawp mai hei. Tunah hian mi 11 in an bei pe kan kheng a, a phun tin motor hi thleng chho thei vek a lai hi. Aw tikhan han tih hma han lak tum ber kha a nia, chak awm tawh khawp mai. Phun an zah, ṭin an zah vek nge beisei? Hriatthiam har khawp mai. A hlo thlo tu hi tui kuk an ruai a patling ho. Tin 10,000 zanga atanga tin 2000 hi chu an beisei ve chu nia phur zanga leh charuk aw chutiang vel bawr chu kan han beisei a. Zuva ten za a ngaih chuan ti ania lo en chhin ila enge ni kan en dawn ni. Silai zawn i daw hlang chu han phar ta la engtin nge tih ral ang enge i ruahmanna ni reh reh i daw hlang lakin tih nasa. Ni kan han Rilru deuh chu hei hi zau sia a thlawhna ringawt pawh hi a hau tak a, a kan lo thar ve thei te nih chuan hetah buhher khawl ang te kha in bun mai ila chuan a faisa khanin lei duh awm tur ah kan ngai a, khami kha a hralh sum a han chan tir a, hei mi a enkawl zui nan a han hman lehkha rilru ah chuan a awm. Tin kan sawi kai lawk ang a. A hei Mizo chuan fasuar te kan siam ta, buh kan chil a ni leiah te maw silpauline ah te. Tripura lamah khuanin hemi thir sakawr ang a an rah a, ih khami a buh a kha par lak lovin heta buan an tan ta maw an eng lo a, chumi khawl chu cheng 2000 man chauh a ni an ti a. Ni khatah heti han rah cycle anga rah mai khan a lo va fai nih ka ring a, ka la hmu lo a. Tinza atanga tinza 50 te chu a mihring rah chak dan a zir khan a va fai hman a, chu chu han hman chhin te pawh kan rilru deuh maw. Khang khawl a kha chu ken sawn mai thei a an ti a, chuvang chuan helai mi kha ah khi ta maw heta rawn ken thlak rawn phurh thlak kha a hau tak dawn lutuk a maw, chuvang chuanin a khawl a keng zel mai la tikhan ih a mual tinah khan va rap zel mai la maw kha kha a awlsam deuh em aw te chu kan ti a maw. Chuan sea level atangin tuna kan awmna vel hi in huan vel hi eng nge san zawng i hre reng reng? 440 ning ka hria maw? Chu kan huan kawt zawl khulai bawr hu sea level atangin 410 meter 410 bawr vel a ni. Theihai kung lian pui pui tam em em mai a, a theihai changkang tak tak a ni awm e. Eng nge ni khawi atanga lak lu nge engtia upa nge kung zang nge awm tih te kha Pumapui hmel hrilh sak thuak thuak khawngaih in le. Aw lawm hei theihai hi Kerala atanga min chah sak a nia maw hei hi. A variety kha kan lo chhinchhiah ta lo a, eng ang variety nge tih kha ih Mizoram theihai nen chuan ang lo khawp mai a, kungah hian a hmin thei lo va chuan ih a lawh hun a awm ta a, hemi hei i hmuh ang khimi a hnun khaina hian a rawn var deuh phuk ta maw tichuan tah khan an lo ta a, tihian an dah a, ni hnih thum a rawn hmin ta mai a. Chuan a rah hi eng nge taste ni reng reng? A tui, a hmin phei chu i chini thlum. Hian a thlum a maw? Bombay hai kan tih ang tak tak kawl chaw kawl chaw thei hai. Kawl chaw ai pawn a tui em aw ka tia ka va ei tawh a. Pathum hi kg khat aina rit hret tlangpui vek a ni. Aw a kung a dah hmin loh tur maw? A kung a hmin thei lo. A hmin hma hian a hmin dawn tih a rawn tla mai ta maw? A tla chhe zel ta. A lawh hun a vai deuh char char a ngai ni, indai ngai khawp. Lo hneh loh a va ang ve tunah hian lo tur a va tam hmel ve. A tla pawh hi tam khawp a maw? Ti hianin hei tung kum atang hianin a tui te khan han sawr ve tan a, enge mawni an dawn ni? A nge thian a man a, hei hi kan buaina chu a nia. Han kah chi hi a nih lohna chhan chu hei hmunga te hian a awn ta a, he lam kah theih lai khan he lam kha a lo awih ta sia. Kha kha hun bi nei a, phai ram anga han kah zat zat tur kha chuanin hmanrua te a lo ngai tha a, a harsa khawp. A nget lo tur chuan chi hrang hrangin i bei ve nasa em? Kan bei chu a hnuaiah te hianin hemi a sawmi kung bul maw heng ah te hian ur tur an ti a, an ur a, a saranga hemi a ban bul maw a kung bul a nih chu saranga tuam te than te hian an bei a, a chi hrang hrang kan bei mahse a nget tho a. Chuta nge chhan ni a hriat dan i lo zir ve dan a kha. Chu chi hnih a awm a maw nge thi pakhat chu a rawn thlawk ta tian a va zuk te hemi a va zuk ti mai ang maw a va tui ta chhungah hian chung chu a nget kha var hei balung angin a var ta a ni chu chu chi khat a ni ta chuan chi khat leh chu lei atang hian tian an chho ta tawvar vel bawr hi nih ka ring a a hnah hian an tui ta a ni tiangah hian a rawn par a. Hemi marble chan ve ang tiat vel tereuh te te nih lai khan heta han tui kha a lo puitling ta che a ni. Chu chu khami a rawn senah khan a zu zuk ta a, a rawn than len pui ta chhungah khan. A thei hai a lo hmin khan a chhunga mi khami ti nge tu kha a lo puitling ve che tal vel ta a ni ten. Chu chu meihawl anga dum ke kal ruak ruak ang hi a ni ta. Chi hnih a ni ta. Helaiah chuan a meihawl anga dum tal vel ang kha a ni deuh ber a. Pakhat zawk a nge khami balung anga var ang kha chu a tam lo, a awm lo tluk a ni. Chu chu ven hneh a ngai ta a, nakum lamah hianin hma te han la ve ila, ih ven hneh dan chu awm ka ring a, mahni ngaihtuah mai mai pawh sazu manna ban deuh hi. Khatiang te kha tat ta vak mai la kung bulah hian tam tak chu min veng em aw te ka ti a maw? Ih han kah tur kha chuan ni 15 danah Kap zat zat tur kha chuan a tam tham si saw lamah te la tam si maw tih khan kha kha chu tlang ram ania khawl te pawh nei tha ta ngaih ka ring. Helicopter khan hire a nih ngawt lo chuan tih in a awm vak lo tur. Helicopter han hire ngawt lo khan chuan in tih ngaihna a awm lo mai thei ni. Chu chu department te i rawn em eng emaw damdawi te a awm thei ngem? Awm thei a kahna chu damdawi chu awm ta maw department pawn an nei a ti la min chawh a ni ben chu dawr a lei kha ngai a a khawl a kha ni ber mai a hetiang current Hmang pawh lo hmang ta ila, hetah te sawtah te uer kha a ngai thui em em mai dawn a ni kha mi khan ah tur kha chuan maw. Kha kha khawl tha deuh hlek eng emaw manual ih tha si a han rah a eng emaw kap sang thei tur ang chi zawng te kha zawn a nih ngawt loh chuan maw a buaithlak khawp. Thil reng reng hmun a nih hian beitu tam bik a. Chu Ni ni hre ve em? Chu chu dik. Nang i chik. A dik khawp mai. I sawi ang chiah khan thil a lo tam khan ei anmahni khan natna rawn ti chhuak miah lo ang a, bawmtu khan chu rawn tam ta a ni. Khalai taka kha ei a buaithlakna lai chu a ni a, thil a lo tam tham khan rannung te kha a ko nge ni a, khati lam zawng khan a zir mi kan ni lo a, hriatthiam a har khalai kha chu. Marawh chu thil a lo tam chuan tichhetu khan chu rawn tam ngei mai. A rah hi hlawk em? Kung khatah ten E a rah a rah chuan quintal hemi a rah het ami a lian ang tih ah hian chuanin quintal sawm te chu rah daih ang kung khatah hian maw? Kg khat a tam lo em mai pathum hi rit deuh hret ta kung khatah chuan a rah hrim hrim ang. Nget ber kha harsatna a ni ta. A nget kha harsatna a ni ta chuvang chuan kan han vel a tichuan a tui sawr lamah kan han ti chhin ta umm bottle te kan han chah a. Tiang khanin kan han tia hmanrua chu kan la nei tha lutuk lo va, a nget avang khan a kg hralh khan a lo tlawng lo thei ta lo maw? A tui a nih khan bottle khat za sawmnga te kan hralh ta a, ka ti zawng a tih chuanin ih a tui sawr kha hlawh mah mah zawk. A piarin? A piarin aw. A tui pawh tui ih engmah telh loh kha chu hrisel pawh hrisel ang. Engzah kung zah vel nge ni rere mi thei hai bik ah? Mi thei hai bik hi chu kung sawmthum vel a ni Kerala atanga lo kan teh hi maw? Chuan Malda kan tih khu awm nual bawk saw lamah sawn bik te chi hrang hrang. Chuan dragon fruit te helamah kan hmu a zawng tah khung te a chi hrang hrang Ni chi hei hrang hrang tam em em mai a. Chi hrang hrang hi a awm a helai hi serthlum kha kan bei thlai lai mual teh hian mahse chi kha lo dik lo ni. A rawn rah a te reuh te te khan a rawn rah thur zet mai kha tihian kan kit thla leh ta kan la kit zo lo a a helai hian hei dragon fruit hi tlem te Kungza li vel chu kan han ti chhin a maw eng emaw a hralh sum zawng lo pawn a hralh sum kha chu kan tih chhan ber chu ni rualin ih thian tha lo kal te eng emaw thil han hawn tur han neih ve te kha nuam a. Chuan ser chu Kungza ber nge i tih i sawt leh tak chu? Helai kan kih kha Kungza li leh 30 vel a ni serthlum kha maw ih. Kum thum li vel. Ekhai kum nga kum ruk Kum rukna velah a rawn rah a maw? Israel serthlum kan tih a ropui hlimah te pawh aw te lo te thur deuh thur deuh mahse midang ai chuan a hmin hma deuh a rawn rah si aw khatiang kha nia tiang an kit thla leh ta vek mai a tin a chi pawimawh khawp mai thil reng chu thathlawn leh kum thlawn kha chu ui awm tur aw helai a chi zir chian chungchangah hian kha tlem chu tan kan lak a ngai tlang deuh tur aw tan a ngai chi fimkhur a ngai chi chang tawh hei kuva te pawh then chuan a rah kum hnih khat khan phun mai tan pui teh kha maw khang ang kha ih a tha lo deuhin ka hria a rah chang tha tawh tlem lo rah rei tawh hi ni ta se hrisel tha maw chu chu pawimawh khawp mai. Hei hi Muzaffarpur an tia variety hi maw Muzaffarpur khumi lichi khu ni ta Nowgong atangin kan thiante nursery lianpui nei an awm a chung chuan min rawn Pe ni hetah ei polypot in maw? Chu chu lei sual a awm thei ngem kawlawm te hi kan lei mai mai ta kan hmuh chin tawk a ni bawk si a. Fimkhur a ngaihna chu maw? Khi bazar te pawh an zuar ta. Khawi atanga lo kal nge eng nge khawi lai mi nge tih kan chian loh chuan thil lei mai mai te fimkhur a ngai ka ti a. A chhan chu kum hnih khatah khan a lo puitling mai lo va, rei tak enkawl an ngai ni. A rah te kha entir lichi pawh heng hi a ni ta. A mu lianpui a tak tlem deuh te awm ta a ni. I heng hi seedless an ti a mahse a tlakna leilung a zir khan seedless tak tak kha chu awm thei lo va, a mu kha a te a heng hi a taka lian ta a ni tui a tam ta maw avang khan a chi ah hian ih mi zawrh na zawng hi lei lo a him kan hriat chian loh chuan maw. Kawlawm ve mai dawn ta la tunah hian i huphur em a dan bik te awm em? Awm chu chu kan han ti ve thin a kan hlawhtling lutuk lo va tichuan mahni khan Nongong atangin lo kal a. Kan thiante chu a damdawi te awm a tuamna bik te kha lo awm ta a, tichuan hei hei hi a hnah lo ni ta tian hei lo kawl lawm dawn ta ila hei an bal ta a ni ten tian an bal ta hei hi maw a helai aw tian an bal ta a ni vai chuan hemi an bal a kha keini chuan tinglai kan ziat ta mai a ni maw bal pawh kan bal ngai lo a a hnah awm lai kan va ti mai ta. Tah khan tian an ti ziat fai kha damdawiin chulh ta tian chuan tah khan lei lei ban an dah ta mahse a rawn chawrhna lai tur chu hemi kan bal chiah a ni ta a ni zung an rawn thlakna tur chu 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 kan lo hre lo va mahni khan min rawn ih an tah kan riak a zan khat min han hrilh vel a tih dan ah chuan a tuamna kha sarang bik a awm ta boruak luh mial em vet ta thla hnih velah. Zung a lo chhuak tha ta, chu chu poly pot ah an tan an sawn thla leh ta maw? Kha kha kan lo hriat lo a ni. Hemi a hnah kan ban la atang khan zung a rawn thlak a lo nia. Chu chu kan lo hriat loh, kan han hriat chhuah thar chu a ni. Chu chu dam khawchhuak a rah tur chuan a pawimawh em em dawn che chu. Pawimawh ta si a kha lai tak. Keini chuan ban lo hian lai ringawt kha kan lo ti ta. Tin, hei a pil hi pan em em ni. Kha kha ziah fai uluk a ngai bik ta a ni. Hei nimbu te chuan ti nawk nawk a, a zung a rawn thlak mai a. Lichi chu ni ve lo a ni. Hei meh fai lutuk kha lo ngai a maw? Chungte chu min rawn hrilh a. A thiam bik a chi kawlawm tir dawn em? Chu thla te kan la, kan han thawn thla West Bengal ami kan han bia maw? Cheng hnih leh pawisa sawmlin an kawlawm thei ta. Kung neih zah leh thlalak an han thawn khan Singhnih sanga chuan a kawlawm thei ang an ti ta. Anni chuan hetiang a lian ang hi kawlawm ta lo a ni, a tha ta lo an ti a, khang ei zawng tawp kha an ni ta a ni. Heng a zar te a, a tha ber chu ih hemi a rawn chawr no khang ang kha tha leh bik a an ti a maw? Singhnih sanga kha lo kawlawm ngawt ila, helaiah a hralhna tur kan nei leh si loh chuan chu an kal man tum a ngai a, an ei man leh an haw lehna kha tum a ngai ta. A hralhna lam tur kha Kan hralh zawh theih loh chuan kha kha kan problem chu a ni. Kan tih tir lohna chhan pawh maw? Tin mahni phun tur te kha chu a tih chawp ve mai thei ang a, a hmanrua te kha kan nei ta bawk a maw tunah chuan. A zawrh sum anga entir nan ih lei duh a sanghnih sangthum chu ting zak an duh tia order sa chu awm se ih tian a tih theih reng a ni. Huan hmun hma phur taka pan tur hi chuan hetianga han cheibawl vel te hi nuam ve tur a puma pawh i. Nuam ve. Nuam ve lam te hi. Then rual an rawn kal ve nasa nak nak em? Kal nasa ve e, an rawn kal thin, chaw te kan nei khawm a tin an rawn kal ve duah duah thin. Aw, department mi leh sa te. Nie, kan hrang ve ti lam te pawhin an rawn kal thin a maw, ve ti lo te pawh. Ve ti han sawi tak ah chuan hei kel lian chi te pawh ka hmu a, bawng, zo ar, varak, ui, zawh te, vawk nen maw i dah duah mai a, nuam ve hrim hrim nge nia eng nge ni hei dah na chhan. Nie ti nuam ve kal, zo ar phei chu ti hian a duh chang an han talh mai a, Mizo ina a ran chi kim han neih a nuam a, han neih hi tin kel te pawh hi an tih hun kan awm a, thil reng reng hi a tluan vek thei lo a, tin varak te pawh hei ti a lo awm ve a, a tui te leh a sa te ei tur lo awm ve kha kan sawi zui duh chu Zelana sawmi lehlam mual chho a kha tin 12 hmun bawr vel. Saw nakum lamah chuan Pathian in rem a tih chuan hemi bawng chaw kan tih saw then zawl an dah ih phun vak fawdar sawmi ang saw han tih chhoh te chu rilru a awm a tah chuan ei zo bawng te pawh han lei belh a a tlatna hmun bik tur ang kha saw lai chaw nen kan in to delh chuan ih tiang khanin a han tih chhoh te chu hmachhawpah te chuan kan han nei. Pu Mapuia huan chhungah hian Lichi kung a tam em em mai a, mai min hrilh tawh bawk a. Kung zahnih vel chu ka nei ang a ti a, za vel a rah tawh a, za rah tur chu tam dan tur chu hei heng a mite pawh hi mau do ngai khawpin a rah hian lei a si a. Lichi hi ti hian tam tak a lo tihna chhan a hi awmzia neih ka ring a, market mumal te hi awm em tih hi Pu Mapui hian min han sawi sak hrim hrim teh khawngaihin. Nge lichi hi thil tih chi tak mai nia, hei kuva hi kan uar a, kuva kung khat hi Sangkhat a hralh chu har viau ka ring a, a rah hi. Lichi chu Sangli Sanga kha chu awlte khan a lei chhuah theih mai a. Tin a market hi a tha a, Cheng Sanga pawn average la ta ila kum sangkhatah chuan nuaih sawm nga ni mai a. Kuva kha cheng nuaih sawmin kung sangkhat khan lei ngam lo mai thei a. Marawh chu lichi hi buaithlak ve na deuh a awm a. Zunah khan an phun ta a kum leh Thlasi kan lo chho chiah nipui rawn thaw chho. A chhungril hemi a nunna kan ti mai ang a, a leiril hi rannun ei ve thin ni. Chu chu en ngun a ngai a, hemi thingzeina nawi dip deuhin a rawn tla ta, chu chu damdawi chiu a ngai ta. Chuan hlum an rawn ti ban a lei kha kan chu leh vek ta. Chu chu kum khatnaah hian a awm duh em em a kha kha tlem a buaithla an deuh chu ni mai a. A kum hnihnaah chuan a rawn awm ta lo va. Ama chakna nen a lo lian ve deuh hlek tawh a, eh chute chu enkawl ngai ni mai a, amaherawh chu thlai reng reng chu tui te vitamin te a lo mamawh a, ih khangah chuan kah peih leh peih loh a zirin a rah pawh a intam hleih chu chu ih a thatna tin chu nichinah min zawhna ah khan kuva ai chuan a hlawh daih ni, ih amaherawh chu tih kawp theih tho nichin ka sawi ang khan kuva karah a dah thei a, kuva chu dawk chho mai a. Lichi kha tui zawk in a arh ta maw? Tam deuh tih chu ka la chak khawp mai lichi chu a hlawk. Engtin a tunah khan kung sangkhat ve ve angin inkhai khin ta. Amaherawhchu chu lichi kung sangkhat han rah ta tak tak mai se khami tih ralna laiah kha chanel a awm mi? Hei hei Tun kum ah pawh vai lo kal mai a tikhan a rawn en a kan lo khar ang an ti mai a. Chu chu tin khak tih ang hmun pawh ka lo nei ta ila a tui thleng pawn a sawr theih ta a khawl pawh hi thil harsa lutuk a nih ka ring lo a, a bottle ang pawn a siam chhuah theih ka ring a. Ih a hralhna lamah chuan a lungngaihthlak loh lichi kher kher chu phai ro ah khan an duh lutuk a rawn khar mai dawn a, kha kha chu problem awmin ka ring lo. Kung za vel a rah a chuan duh tawkin ei hnuah mi vaiin an rawn khar. Aw ei tur kan ei tur kung kha chu kan dah tir ve maw? Aw hemi kung hi chu kan ei tur hian dah ula kan ti mai a, vawi khat tihna ania hma te chu kan han lo a. Zadawn rah chu engzah in nge an rawn khar theih? A a zat chiah hi tunah hian kung nga vel hi ih la lawh zawh loh a awm a mahse thehlei hi tam khawp a, thehlei hi an ei ve duh a, kan la intifel chiah lo a maw khalai tak kha chu an lo kal leh turah ka ngai kar leh lamah. Aw chung chu ka inti fel ang chu a zat chiah kan la sawi lo. A juice te, a tui ang zawng te hian kan ngaihtuahna hi kan verh tan a hun tur a. A dik khawp mai chu lai chu hei kan piah lawkah hian mega food park a awm a, hei pawh hi luah theih reng a ni a, ih kha lama tui chho kha chu kan hma lana tur niin ka hria entir nan theihai pawh sawtah kawl chaw thlengin lo tam em em ta a ni. A a buatsaihna khatiang mango juice ang han siam te ni ta se lang chuanin ih tunah entir nan kawl chaw mi Aizawla hralh tur chuan an phur vang vang ta motor kal man nen ih kg ah khan a hlawh lutuk lo mai thei a, a tui a lo nih khan chuanin ih khawi emaw khan factory kha awm ta se tuin emaw an buatsaih thei se lang chuan tikhan a pe zung zung mai dawn ta bazar a ah khar chhawk nen han pek a ah pawisa mumal ih dawn loh chang pawh an ngah ka ring a khatiang a hma la theitu chu awm se. Zoram chu ka hma kan sawn ngawt in ka ring. Thil tha tak a nia. Chu chu sarkar kut a inhah chin lo, mimal zuan chhuah chi tawh lo. Chu lai taka chu thil pawimawh deuh mai ni zawn kha. Huan han an ne tam tak chuan sarkar kan mawhpuh ringawt zel mai lai hi a dik lo ka tia. Pipe pawh min pe lo, kawng pawh min pe lo, kan han tia kan vui lek lek a tawh. Lei tha min pe lo, lei tur an nei lo kan tia. Kan duhna chuan kuhva lei tur awm lo kan tia. Hla tak tak a mi pawh kan va lei mai a ei duh chuan. Khatiang deuh hlek khan huan kan siam a hlawhtling tur chuan mahni a beih phawt angai ni. Kan thawh rah khan sorkar te pawh ko ei ta zawk se a tir a, a an han ti tan deng a dawn a, sorkar in min tanpui lo a, department chu chu min ti lo, a lei tha an nei lo, min pe lo tih lam hi chu kalsan a hun tawhin ka hria. Chuvang chuan kan thawh rah te kan thawh chhuah hian department te pawh ko ei ta se eni hi tanpui tlak a ni e. Tiang rilrua kan rilru chu a inleh hun tawhin ka hria. Khalai kha pawimawh. Sorkar in a chi min pe a. Kan han phun a, a lehpek chi tur pawh indah lo. A kum leh va dil leh ringawt kha tiang ringawt hmasawn miah lo kha chu i a ngaihna awm lo. Aw ngaihna awm lo. Chuvang chuan ih kan thlai thar entir a changkha emaw bin emaw an tih chuan nakum a chin tur kha lo indah se ih a chim an into delh chho khan ih sorkar ah tanpui la min pe lo a chumi kha mi Kan duh zawng chu kan lei thei tho a, kan duh zawng emaw kan leina ai te kha hel ti lai huan mamawhna han lei hmang ta ila, khati kan tih chhoh zel chuan huan a lo hlawhtling a, heta kan lei duh tun hma mi ai tha te pawh kan lei thei phah dawn kha kha. Chuvang chuan sorkar a inghah thlur hi chu awl model deuh hlek tawh ka ti. A kut dawh rilru kan bansan a ngai. Aw, kut dawh rilru i bansan a ngai a, mahni in to del a theih ang tawkah tin chan ve hmun kan ei nih pawn ta in concentrate ila, hlawhtlin tum ila chutah chuan tanpuina chu min pe em em ang. Maw department pawn an ni ema kut koin a ding chhuak a ih i tanpui teh ang an tih ka ring. Chu lam hun chu ih thlir a ih hmasawn nun kan neih hi chu a hun tin thalai hi kan tam em em hei sorkar hnathawk ringawt hi kan tum a i ram changkang kan sawi lo thei lo a ah hnaivai te in sawi ta helai ih silchar ang lek te pawh kan hmuh phak tawk ih tehkhin ah khan sawi ta ila. An thawk a ti khan ih tleirawl tlangval te pawn ih hmeichhia thlengin an thawk a ni. Chutiang deuh hlek chuan ih ei leh bar a kan into telh loh chuan silchar kawng a ping a kan buai nghal zel ringawt a. Kan thalai tam tak hian helam hian harh thar ila ih huan neih te helam zawng hian ih rilru siam thar ila tih hi kan sawi belh lawk duh a ni. Pawimawh khawp mai awle. A ropui hle mai vawiinah hei Umapuia huan hetiang khawpa mimal huan zau hi kan lo la fang ngai reng reng lo mai a, hmalakna hmuhnawm tham em em mai a. A cheng lak luh zawng zawng te, a senrawl zawng zawng hi kan inzawt chhuak dawn lo a, department te sorkar puihna awm lem lo hetiang tak maia hma lo la a, model ni thei khawpa a bik takin lichi te, theihai te hman lo la hi a ropui hrim hrim a. Thalai tam tak kawng thawh rawn zuang lut tur te pawh kan awm ang, mahni inchhel taka beih ngat ngat hmasa ka ngai tih te pawh kha he kan program thir atang te kan Pu Mapuia kam chhuak atang te khan kan hre thei awm e. Awle khati zawng kha tun tum LPS kut hnathawk huangin huan ropui tak mai leh hmuhnawm tak mai Pu Mapuia huan helai kan fan ho kan thlir ho tih te chu a ni e.